Kan channel hi min lo subscribe a, like, share, comment lamah te khan chan min lo lakpui leh hram hram turin kan sawm cheu a. Chuan story ah lut leh nghal ila. Doctor fanu bung sawm parukna ziaktu Judy chhakchhuak. Nga tan nge Gemai chu i tih a? tih pahin Liana ka en reng a. Ka phone kha a kengin ka hria a tih chuan ka bag atang Liana phone chu ka phawrh a. Keimah alawm min pek, Gemai i pe amaw i ti ami? ka tih chuan min en vang vang hnuah phone chu a la a. Gemai nen min hriat pawlh chu ka lawm teh chiam lo. Liana pi pawh dar thum velah thlanmual lamah kan vui liam a. Ka chauh em avangin Pari nen kan haw tlang nghal. Liana chu ruat dika te an awm tho a, ngaihtuah awm a ni tawh lem lo bawk nen kan haw san ta mai. In ka thlen veleh khumah ka mu thla dawt a, ka chau lutuk, ka lu te chu a na bur thei. Tei pawh chhun velah kha chuan ka hmu zuai a, mahse a haw leh nghal aniang, inah a lo awm leh daih tawh. Class a chawl ve ringawt a, tun thleng hian ka la milh theih loh chhan hi ka hre bik lo. Keimah hi ka sual ve hrim hrim te pawh aniang. Ka lu na lutuk chu ka mu lawk thei lo. Ka khum bula ka damdawi chu ka ei leh te te a, a tur ut ut thei. Mit ka chhing tlat bawk nen rei vak lo hnuah chuan mang lamah ka lut ve riai riai a. Liani, chaw kan ei dawn tho rawh, min sawi dat dat pah a Teiin a tih chuan peih lo zetin ka meng a. Khua a lo thim der tawh chu niin zan in lamah Mithi in pawh ka kal peih ka ring lo. Ka taksa a nuam lo em mai. Zan in kal in tum em Liana te inah ka nu te en pah a ka tih chuan kan va kal leh zuai ang a lo ti vat a. Kei chu ka kal tawh lo mai ang. Ka nuam sam lo em mai. Nizan kan tlaivar vang te pawh aniang ka tih chuan min hnial lo. Anih chuan ka kal lo mai dawn ami? Nutei a nuam sam si lo a, ka awmpui mai ang che. Ka nu in a tih chuan, A ngai lo, va kal rawh. Damdawi ka ei anga ka tha leh mai ang, ka lo ti vat a. Chaw eina ka seng vel mawlh mawlh laiin, Anih chuan rei lo te kan va lang ve zuai ang aw, kan lo haw har lo ang, ka nu in a tih hnuah an chhuak a. Dawhkan ka hruk mawlh mawlh laiin, Awi, ngati nge kha kha i hman? Tiin a tih deuh chat chuan ka phu nasa lutuk. Enge a, chiam chiam zel a che, tih pahin ka melh ram ram a. Ka kawr a nih kha, awi ka van ui, a bal vek tawh. Ka thil hrukna lo lak deuh nawk pahin a ti vawng vawng a. A kawr a ni tih chu ka hre reng, mahse puan chhe zingah a dah sia, a duh tawh lo amaw ka ti mai a. Ka nu te an phei vek bawk nen tei nen chiah kan awm a, Pari pawh a sawi danah a kal dawn lo a nih hmel. Ruatdika leh Jimmy-a te erawh an kal thung ang. Liana pi pawh kan thian ho in thla kan lakpui ve a, ka mitthla ah a cham ve reng mai. Tui la tura ka tho chu ka lu na deuh zawk avang chuan ka thu leh a, ka mit ka han chhing vang vang a, a van hreawm tak, ka brain tumor vang hi a nih ka ring ber tawh. Ni dangah chuan zan ka mut that lo pawn a na ngai lo a nia, ka taksa a zui vek a. Thutthlengah chuan ka mu thla dawt, tawng pawh ka harsat ṭalh mai. Ka nu te awm lo chu pawi ka van ti tak. Ka damdawi lah room ah a awm daih sia, ka awm dan ngai reng chuan ka awm reng a. Nui, ka u Zorinmawia aw ka hriat chuan ka thla a muang deuh sawt. A na a mi? A ti leh tlung a, ka awm danah a hrethiam ve mai lo amaw ni? Damdawi min eitir te chuan ka vai deuh ruai a, ka pa in surgery tih a ngai ang a ti kha a nia. Khami avanga Aizawl lama chhoh tum kha kan nia, a nat hian a hreawm em a, Aizawl lamah chuan kal vat ila ka ti tawh zawk. Ngati nge i lo haw a? Ka u chau zetin ka melh ṭawk ṭawk. Ka lo haw hma tih zawngin min chhang a. Damdawi chuan min chhawk ve deuhin ka hria. Ka lu na lutuk kha a reh ve tial tial a. Ka u nen hian kan inngaih lo ve hle a nia. Ka dam loh atang hi chuan min vin ngai tawh lo a, min ngaihtuah em em tawh zawk. Kar hnih a liam leh meuh chuan Aizawl lamah kan awm vang tawh. Liana chungah ka lungawi lo bawk nen engmah hrilh loin ka pheisan daih kha a nia. Liana call ka dawng awl lo a, message nen. Mahse. Gemei nen min hriat pawlh kha ka rilru a na ve em a ni. Damdawi in lamah kan kal reng a, inzei turin ka fit tawk si lo a, ka in enkawl phawt ang a, ka zia deuh hnuah zai tur an ti kha a nia. Ka thiante zingah pare bak midang chanchin ka hre ngai lo a, ka pa Tei leh U Zorina te thingmawi lamah an awm a, ka nu in Aizawl lamah min awmpui thung. Ka u Lucas-a te an awm tho a, min buaipui thei tho ti mah ila ka nu hian min ngaihtuah ve sia. Liani, lo ei rawh le. U a ngaih i kan monu in a tih deuh lang lang takah chuan ka phei vat a. Eitur min siam sak chu a tui hmel khawp mai. Mahse, ei chakna ka nei lo. Ka thil ei tui loh lai ni lo sela chuan ka ei leh teuh tawh tur a nia. Ka nu te kha khawnge an kal dawn a? Ka vahnu bula chhut pah a ka tih chuan Jessie te inah min va kalpui lawk rawh a tia, ka nu khan i u nen an kal a nih kha tih pahin Bawihtei ei tur a barh mawlh mawlh a. Aizawla ka awm hi nuam tihna ka nei lo. Pari te ka ngai a, a bik takin Liana ka ngai a, ka thlahlel bawk. A perfume rim te kha ka hnarah a la cham reng. Mahse, ka damna turin Aizawl lamah ka awm a ngai si a, ka kut te chu hriau a an vihna a duk thleh thluah a, tunah tak hi chuan ka chhe zawi lutuk ringawt. Ka thil ei a tui loh em avang chuan thleng silna lamah ka dah ta ringawt a, ka room ah phei lehin darthlalang hmaah ka in en vang vang a, ka lawm mawlh lo. Ka taksa khal chal te kha an bo duak a, tunah chuan ka cherin ka dawl dang lutuk ringawt. Ka sam sei siau te kha thisen a heh an tia, min tan tawi sak daih a. Vawikhat pian ve manah hrisel lo deuha ka piang hi chu ka vanduai ve ngawt mai. College kal tumna ka nei tawh lo a, hna zawn pawh ka tum buai tawh lo. Ka beidawng tawh tak zet. Ka room ah ka inkhung chawt reng a. Ka classmate hlui ten min lo tlawh leh zeuh zeuh zel a. Pawn lama chhuah harh pawh ka peih lo. Ka u in min hruai chhuah a tum ve reng zel a. Mahse, ka taksa hi ka zahpui. Cher chhe em em chu ni lo mah ila, a nalh tur lai te kha a bo vek tawh a. Ka plane thla tawp tawh. Ka phone lo ri ral ral chu ka ban vat a, number lawng a ni. Hello, zawi sapa ka tih chuan, Liani, ka ngai lutuk che, lo chhuak lawk teh. Liana aw ngei a ni. A aw hi thlak danglam pawh ni se, ka hre thei tho ang. Tiang khawp chuan ka hre chiang. Number dangin min lo call mah se, ka hai thei lo. Aw ka hriat lohna a rei tawh sia, ka hnuk te a ulh mai dawnin ka hria. In in kutah ka awm ania a tih leh chuan awi lo zetin ka room tukverhah chuan ka dak chhuak a. A bike bula ding chungin a lo hawi chho a, kan mit a intawng fuh chat. Kan inhmuh hmasak ber ang mai khan ka la duh reng. A inchei smart lutuk chu a chhan ka hre lo. Inkhawm bang rawn peng kawi ang mai alawm a nih. Engmah sawi tawh loin kawngka lamah ka phei nghal rawk rawk a. Kawngka ka hawn rual rualin Liana lamah ka tlan phei vat a. Nui sangin ka kuah theih nan a kut a lo phar chhuak ve a. A taksa ka si chiah chu ka dam nghal sawng sawng theiin ka hria. Ngati nge i reh vang vang a? tih pahin ka inhnit feih feih a. A thla chuang teh meuh mai ka be duh lo zawk a ni reng sia. Ka chhipah a fawp vang vang a. A mitmengah chuan natna lungngaihna tam tak ka hmuhin ka hria. Ka chhe tawh tiraw? Ka sam te ka tan a, ka mittui hruk khul thuak thuak pah a ka tih chuan ka samah a lo chul ve hauh hauh a. I chhe lo lutuk, sam tawi hi i inhmeh zawk a nih hi tih pahin min kuah leh vang vang a. A kal bo hlau takin nghet takin ka lo kuah ve tlat. I va ninchei em em, khawnge i kal a? Tih pahin ka en kual a, a perfume rim te chu a dang vek tawh. Inkhawm ban veleh ka lo peng kawi nghal a ti deuh sup a. Tunah eng inkhawm nge awm a, zan inkhawm ti dawn ila ni a tle ve dawn chauh a ka tih chuan min kuah tlat a. Parin a la hrilh lo che a nih hmel. Keimah ngeiin hrilh che ka duh a, lo la hrilh lo tur che in ka tia. Team ka zui ve a, a tih chuan mak ti zetin ka en reng. I awih lo ami? Mi lungngaite thian team ka zui ve a, i duh ang ngeiin Pathian lam ka hawi ve tawh asin, ka piang thar tawh ania Liani, tih pahin ka kut a hum vang vang a, ka lawmpui lutuk. Ka thih hma ngei a, Pathian lam i hawi hi ka lawmpui lutuk che, tihian awm char char rawh aw. Engtikin nge i lo phei a? A kawr nghawng siam that sak pah a ka tih chuan thih sawi suh, khawiah mah i kal dawn hleinem. Ka lo pheina chu a rei em em lo. Hetah ka awm ve reng tawh ang, i tel lo chuan haw ka tum lo. A ti sam thlup a. A lo puitling tawh lutuk. Tei hi thingmawi lamah enge a tih reng nge? College a chhunzawm chuang si lo a, Aizawl lama a lo phei mai ka rin nen. Pari pawh kar leh lamah a lo phei dawn a, a thil zir tur a buaipui anga kan inah a lo awm dawn bawk. A thil zir chhung zawng kan tlem tho a, ka ute chhungkaw pathum, ka nu leh kei ka ni mai a. Law lam a try dawnin ka hria. Ruatdika leh Jimmy-a erawh ka ngaihven zui vak lo bawk nen an awm dan tur ka hre lo. Lo lut la, inchhungah mi vei bak an awm ve reng sia ka tih takah chuan min hnial loin kan inzui lut a. Inchhung kan lut chu U A ngei pawn a en duh khawp mai. A vawikhat hmuhna a nih vang te pawh aniang. U A ngei hi A pa hnam dang a nia. Mahse, a nu nen an inthen avangin a nu hnam a tawmpui ta daih a. A pa phei chu sawi chhuah a duh lo hrim hrim. A hu lutuk ringawt. Ka u lah Mizo a lo ang vak lo bawk nen. Bawihte hian Mizo hmel a pu lo hrim hrim. U a ngaih, hei hi Liana a nih hi. Ka sawi ziah kha signal zeuh pah a ka tih chuan. E, aw ni tak, khawi inchibei ang a lo ti ve zung zung a. Bawihte a awm bawk nen a buai deuh avangin rei pawh a awm ve lo. Nula pakhat langa lo kal thin kan nei a, u a ngei nau pawm a ni bawk nen a buai sia, ka pa ten an khawngaih ve deuh vang a ni maithei. Liana nen chuan ngawi rengin kan thu a, sawi tur leh zawh duh chu ka ngah. Mahse, eng ber nge ka zawh hmasak ang ka hre lo. Ruatdika te an dam maw? Ka ti te te phawt a. Dam lutuk, an ni pawn an sawi reng zel che. Mahse, ka ngai ber che, a ti vat a. A kut ka khal niap niap a. Nang, na i la nei em? Surgery chu in la ti thei lo cheu a mi? A tih chuan ka en chho kar a, Umm, thei lo. Ka taksa a chak tawk lo a, min hmuh ang hian ka cher em hi. Ka taksa te hi a duk lo lai a awm vak tawh lo zawk, nui lui sakin ka ti sep a. Ngati nge engmah min hrilh lo a i kal bo? Tih pahin ka khabe ah a lo dawm a, amah en thei turin min kuai dak a, hrilh tur che pawn min ngaihsak hman si lo a, bakah i pi boral vel boruak nen i mumal lo em a ka tih chuan a ngawi vang vang a, ka mitah a en reng. Gemei nen min hriat pawlh leh nghal a ka tih chuan a chek tlak a, thawk a la zui hawk. Thla tam a liam hnuah pawh i la theihnghilh thei na nge? Hmeichhia hi chu in lo mak a nih hi. Kan inkarah engmah a awm lo a nia. Ka sawifiah hma chu i lungawi dawn lo a ni tiraw? Sawifiahna hun te kha min lo pe la tha tur a nia. Khami ni khan Gemai nen phone ka call tir ngei che u alawm. Gemaiin a call zawk kha chu ka phone hlui zawk kha a nia tih pahin ka kut a hmer salh a. A ho lutuk. Sawi duh tawh suh, a tangkai tawh lo emai ka tih takah chuan a ngawi dat a. An insawn tawh tho a, tunah chuan pastor thar an nei tawh a, an pastor thar te erawh ka la hmu ve lo thung. A lamah min kuai herin a rawn kun hniam a, ka hmuiah lo fawh a tum chiah chu kawngka ri dawt avang chuan a tawp chawt a. Ka taksa a vawnna thlah lem loin kawngka lam a hawi a, ka nu te an lo haw tawh a nih hmel. Ka hmuiah chuan a lo fawp zeuh tho a, Ehe, Liana teh daih, a va mak ve. Liana a hmu thut chu ka nu in mak a ti ngang aniang. A meng phawk khawp mai. Indam a maw nu hruai zel? tih pahin a chibai liam liam a, ka u pawh a fanu pawm chungin a lo phei ve. Kha nute, i thianpa a lo leng a ni maw? tih pahin a chibai ve a. Ka nute lo haw hun chu a timing lo lutuk. Liana pawh rei a awm lo. Zan lam inkhawm a duh avangin a haw vat a, Aizawlah a awm tih ka hre tawh hrim hrim a, ka lawm. Aizawl lama a pi te inah a awm a nih hmel. Naktuk kan inentir hun a ni leh tawh a, damdawi in hi ka in pahnihna a ni ringawt. Kan chho deuh reng mai a, a rim te khi ka hneh hlei hlui tawh. Ka pa thawhna hlui dur tlang lamah hlir kan kal a, mi an ngaihsak thin khawp mai. Hei, i u in ei tur a lo thawn che a, tih pahin Korean rice cake ka nu in dawhkanah a dah teuh a, ka ei chak tih thu u Jesse ka hrilh a, a lo la hre reng a nih hmel. An veng lamah chiah an zuar sia. I damdawi i ruih leh hmain chaw tlem tal ei rawh aw, i mut a chhuak thei sia. Ka nu in a ti leh lang lang a, Bawihte infiamna bulah ka thu ve reng. A khat tawkin a blocks ho chu ka rempui a, ka fa hmel hmuh chak thut chang ka ngah a, mahse ka hmuh ka inbeisei lo. Keimah ka inhre chiang a, ka taksa dinhmun pawh keimah aia hre chiangtu an awm kher lo ang. I sam hi ṭawn ang aw Bawihte, tih pah a a sam ṭawnna ka phelh chuan A chap lo ve ngei a, ni dangah chuan ni se a chah leh nasat dawn nen a pi ten ei tur an lo hawn sak teuh a, ei tur bak a ngaihtuah leh tawh lo hrim hrim. Chhunzawm zel tur.